pasal tha chuan vora bung som na ziak tu ti si lal nun tluanga chiar tu ange na khol sing thisen chuak nem lutuka wangin chuan vora po a chaw tak zet mai mel ma ho po an chimi thokhat viau lain an du ber an lal phun lian thanga ber an la mutlat lo chuan akal atikim lo hle a chu wangin phun lian thanga zon chua man ngei chu an ti tur masaber pakhat ani pasal tha chongzi ka ruang chu chuan vora chuan chaw tak chung chuan a han thlir wanga en reng po in aril ru chu na men lovin na ni ti a hriat hliani theilovin chongzi ka ruang bula chuan avatol pheya hachang thial rap chung hian chuan vora chuan tuna zet chuan ka huna thleng ve ta take ka pachongzi lo lungai reng suang che ithisen man hi chu heng miten om pani phun lian thanga le vung zalian ate hian an la rul molang chu thil thlan tir ma chu ngai ngamin kamungai lawang atita char mai midang te po chu ron thleng khom zelin lal sai thanga khotlang wal rual te chuan an pasal tha chongzi ka ruang te ruang dang le chuan vora le liam tuar dang te chu an kholama zon ho mai ni se ti in an han rel phata ma se liam tuar ta chu lam hla han kalpui chia an ruat lo mai ba ka tuna anom na atanga hlalo te chu an khuani mai to boka wang chuan lalngur lian a khotlang wal rual te le walu pa ta chuan an kholama hon lui pui chu an rem ti lo na samaya chu tinana na chu ti in an ti lui du ta bik lawani rang takin zual kautur tlangwal zam thadeu pani chu lal sai thanga kholama chuan an tir chuak nga la chuan vora le hliam tur dang ta chu lal ngur lian a khotlang wal engema zat te chuan an kholama ho puin abak zong ta chuan lal sai thanga kho pasal tha chuan vor chongzi ka ruang le midang ruang pasari ngot mai chu zuin lal sai thanga kholam panin an chuak ve ta ngal bokani heti lai hian chuan vora pon engma mumalin a hrechiang hlei thei to bik lo lal ngur lian le a khon bolu pa ta chuan lal ina chuan thingpui sen hang an lo dom meka lal khon bol pakhat chuan kan pasal tha rammu te po an ron kir hnai to anga lal phun lian thanga lu nen par an ron chuang ho ngei tura chuan ka ngaya ti in bul a han tana chuti lai chuan ral do na kalve tlangwal pahni te chu lal ina chuan an ron lang hlol maya lal le khon bol te chuan ngak hlel takin chanchin an lo zot thuaya chung tlangwal te po chuan an chanchin tlang pui le lal sai thanga khotlang wal hliam tur then khat an ron zon thu te chung hliam tur te zinga chuan vora atel ve thu te an khotlang wal then khatero lal sai thanga kho pasal tha chongzi ka ruang le tlangwal dang ruang zuya an kalve ngal thu te le phun lian thanga alo bik bo man dan le aruka lal vung zalian anen an lawin thurual dan thleng chuan a han soya lal ngur lian a thin rimit mengzet chu arab thlak ta kher mai phun lian thanga mi zia chu hrechiang thokhat viau ma se thian alo chal ve meu ani wang ero chuan hetiang maril ru chia hi chu alo be sei phak ngai lo ma se a thleng miau boxi chung zong te han ngai tu kwal chuan thin rim na wangin lal ngur lian a thin lung chu ana vong ani ti la kan soi sual lo berang lal chuan phun lian thanga thil ti kwal dan zet chuan ngenga chun ngak mai adu dan chuan a khosa hau lawang ati bung hut maya chuti lai tak chuan lal in lampanin liam tuar tele ruang zon tu te po an ron kal ve mek boka lal le khon bol ten an lo mu chuan an lo chiau au thuaya a thei angalo boy som halin an mi khual telaka chuan an thei top pi lama that an lo chhuwa tak mewani ral beina thita te ruang po in lam thlen pui to in thin rim na le lusun na in khoral muang le nuama soi thin lal ngur lian a khuwa chu alu khat ne le lal sai thanga khuwa in zual ko mel an han mu zet chuan lal le khon bolu pa ta chu ati sil hai tak zet maya
kar lawa an pasal tha te chan chin chuan khopum mai chu fan chuak rang kher mai pasal tha chongzi kale tlangwal huai sen te ruang huak tur chuan pandum nen khodai lampanin mit tuinen an liam ta sup mai ani ruang a ron thlen chuan chap thom a tha ham ngei mai za takin an pasal tha te ruang chu tlangwal ho chuan an zona in lama lu pui nga lovin lalmual lampanin an zon taria lal tuala chuan mi pui an khat ta hmur mai an pasal tha te ruang chu mutlar tirin an ruang chunga chuan lal sai thanga chuan thu aron soi nan ta a mi pui lampo in sum tlang ri in lal chuan voina kan hun ton rap thak le thin rim thak tak mai hian lal le khomi pui te chu min thong tak zeta heng kan pasal tha te thi sen man hi phun lian thanga le athurual pui te hian an tlak ma chu tha kan thla mai don lo ti kein lal sai thanga hian kan thla tu te ming me wa che chamin ka soye ti in nukul treu awanga oloi ru thian a han sai chuak thei shama lal chuan soi zom le in tuna hian phun lian thanga sual na ra sengin keini ang tho hian lal ngur lian a khuwa te pon an pasal tha enge mazat an sun ve mek bokani tin kan pasal tha huai sen le chuan vor a poin tuna hian liam pui tuarin thi chongin alum mek boka ma se kan unau pa lal ngur lian a za zawin kan pasal tha huai sen chuan vor a chuan enkol na thatak adong mek ti kan hriatin kan thla muanga kan lakalal ngur lian a that na hi he khuwa hian a thei ngil thei to ngai lawang tin heng kan pasal tha an khochan nana an nun na hlan tu te hi kan chuangin kan za hleya kan za na lan tir nan hian nisari chung he khuwa hian omni kan kham don ani ti in a han sai zuya lalin thu a sai zo chuan khon bolu pa te pon thu soina an nei zui ve nga la chumi zo chuan mit thi ta chu an ma ni in lam thewa zon hon an ni ta ni heti lai hian lal sai thanga khonula mel tha sai thang pui chu ril ru buai takle mangang takin alo om ve mek boka cho ai thei lawa zan la angu thei hek lo sai thang pui nu pireng pui chuan afanu om dan danglam ta chu alo muru renga afanu chu tianga om na chan po asha chiang khop mai asha thiam em a dik tak chuan soi chuak lem lo ma se chuan vor hi mak patan an lo odru ve hle a hetia chuan vor le an fanu sai thang pui an han in kopta po hi aruk tak chuan an lomin an thlamuang hle ani pireng pui chuan fanu nem tu mamo ngoi le mang ang taka chutia awm chu a mu thei tabik lawa boi lungai ma ta che hetiang te chu pasal tha huai sen te ton tur ve reng alom chuan vora chu engtin ma om lawang ti ka hre chiang ani in ti harla malam pan jok ro ti in a han nema sai thang pui chuan chutia nuin aron ti ta ka chuan aril runau tak chu ron chuak thar zualin anu chu akwa thlopa anu oma bein a trap ta hlop maya pireng pui chuan afanu chu lo kwa thuain asama chuan duat takin lo chu sak hewa chuti lai chuan a thian nu siami po chuan sai thang pui te in aron thleng ve chi boka a thian nu in amamo hle ani ti a hriat chuan a thleng phei har chu a in thiam lo ru hle bok chutia sai thang pui hanin bun ro na tur anei ta ka chuan tlem chuan a zan pha hok khian a hria ma se khual ra la tang ringot chuan thu thang vel mai bak chiang taka hriat thei ni hek su le ngai ngam le lungmuang taka chhun ni han vui liam zak chu har sa deuh pawh niange anun dan pa ngai tak angero ala phathei chuang lo chuan vor lo chu ngai tu anei thei lo tun ma poin ngai zong ang reng chu alo tong to ngei mai ma se chuan vorang ma anuna lal na mun chang le athin lung tui hal dang char non zo khop huleng wal reng ala tong ngai lo he lal sai thanga pasal thatwai tir chuan vor laka hi chuan
alung o in apang chang tlat zel mai thin ta hi ama po a in sia thiam lo chang nei fo thin reng ani kar khat avei meu chuan lalngur liana kholama po chuan vora le hliam tuar dang te po an ziam viau to a tlangwal huai sen rual katum nge ru saru tichin ti taka buai pui ngai lutuk an ni tabik lo tlangwal huai sen le in sual thiam chak le mel tha chu nula tan chau po ni lo tlangwal te tan po mit ti tlai tu an lo ni te meu mai ama kom chak le ti pui cha ka lal in lama in thlasung takaron dik dak la anom vereng bok chuti lain mak pa tan lo I juk wange thatan chu ave sim ti riat san har satak maya an fanu nula mel thatak tak te tira zo ar tui ei tu ronda tok la an bolo chuan vor te pon hei hi an ngein an dam pui te po anima na ani telin man so na tuna tak phei chuan dam kor tia chal ngam an nita hun le ni aliama reilo te chungemo an ti lain thla hial alo vei tareng mai tuna chuan vor te po an dam thata vervor hle khual thathleng a in ngain lal ngur lian a point thata chu azui zela chuan vor a point an ma ni kholama ho zai rel an tum hnai ve ta a chu chuan vor a chuan lom thu sai pa in lal hne na chuan a han sai ri a lal le khon bolu pa ten kar ni khatal la cham tur an ngen ngial po in chuan vor a chuan in mien kol dana alungoi thak hlia khop mai kaini te lul khul tha ngain atui tha min barin min hluya in nei ai min pe a heng zong a hian lom thu kan sei seng lawa kan dam chung poin kan ru seng to lawang cheu kaini poin nuam kan ti in la cham sun zom te chak te mai la in lama kan chung te pon min ngai tu alu tu ka nge ti in lom thu sai pa boka lal khon bol upamin chu ron tong chuakin chutia hon lui in tum tak tlat sia chuan kan pasal tha ta nen in kalma ni khat na reng chu varam chuak ho ula awa thom ve ti in rot na ron neya chu thu chu lal ngur lian a ril rem zong tak me lo ni a lal ngur lian a chuan point ti lem lo chuan kan upamin rot na chu ka trom pui khop mai in zara satui hang te po kan hop thei phang chu mole aron ti ta hluaya chuan vor te po chuan poyan ti lem lo wangin atuk lam ram wak tur chuan thu an ti tlu felta a lal sai thanga kho pasal thahuai sen chuan vor bularam chuak tur an ni boka lal ngur lian a khotlang wal te po an phur tlang hle mai an kalma zan chuan lal ngur lian a khonula chuan vor rem sangi rem turin tlangwal then khat chu an liam sanga chuan vor aero nulari ma chu po ati meulo wangin zalbu nga mai aril ruka ma se khotual tlangwal ten an som lu ngia lo wang chuan phur lem lo tak chuan azui ve ta naka tun din huna chuan sai thang pui zun ngai wangin engti vak a phur lem lo ani ber mai a chan china hriat tirin engtin nge angai ve ang thabar taklema ngai rengin chun ni mang liam ve om sia ti te ngai tu chungin an nularim tu rem sang ta in chu an lo thleng der to a in leng an tamin sai thang pui ta inang tho khan a thleng tlai tan van duaina a thu ani ve thei viau ma na le ma se tun chuma hi chuan adana dang zai mai tlangwal no pangzok ta chuan vor mel an hu chuan za takin thutna an lo kian sanga chuan vor chuan in ngai tlom takin no pangzok te tlom ngai na le du sakna zaom tak chu thiam takin a nar fi thla thei shrama thutna ol lawma chuan thutmun a han rem zui ve nga la lal ngur lian a khonula mel tha chuan vor rem sangi chu a mel tha in a lo du om te meu maya chuan tla khop reng a lo ni ve bok ma se chu zong a thlir tu mitazir aniange chuan vor a ril ruwa chuan sai thang pui ming lo chu ming dang reng a lengmol lo atuk lama ma takaram chuak turan ni wangin rei takpo lengam lovin ram chu ana kaltum tlangwal then khat chu ho main
zalbuk lam an pan khom trak traka zan dangang lo takin zalbuk thom po are ma hle zing khuwa awara tlangwal rual ta chu ma taka thawin mani in lama theu tuk thuan an ei zowa zalbuk kota in nga khom le turin an hodar ta hloma tuk thuan ei kham chuan zalbuk tuala chuan tlangwal rual thanem fe mai ta chu ram chuak turin an ron chuak khom ta hloma valupa ten siat tur poimo then khat an sai nuwa khodai kong lampan chuan anin zui chuak ta hlomani ramchin chang shadeu pasal tha ten ma suain chama zet zot an kal nu chuan an tum hun ngapui cha tak sapo an tha hle ang ti sia tak mai hun chuan thlengta a valupa ten ro relin pol nia in chen an rata tlai chheletuk lawa chulai hun akal khom le tur chuan anin chen ta ni chuan vora ho akal te chuan sanuthar zongin an han wak dar sunga reipo an zon ma chuan zukchal nuthar thatak mai chu an muta thuaya chu zukchal chu alian thokhat le ani ti ara an hnu ma tang chuan a hriat chian thei hle chu zukchal hnu chu an chui ta chara mual ni zet an chui hnu chuan mual pang oi tlan dewa ngopui hung thanem zet omna mun chu an po thlata hlol maya chulai hnuai thel hun le dai rei maya chuan chu zukchal bo na nu ma po omin chuan vora chuan uluk takin chulai mun chu a han en chianga anin nang ching teu ther hle chulo ni in an thom sia in alawin saseng man lo mai chau ani ti a hrethiam thuaya chuan vora chuan a ho te chu rang taka sem dar ngalin chu zukchal hual tur chuan an kalna tura sil an ni na lama chuan ngokara chuan an pilbo ngala chuan vora point a chan khan tur lam chupan ve ngalin arin ain chet vel alo har sadai maya ma se a thei anga man mo in khan rem chang melpa chung zelin malam apan zel bokani amalam hlamsom ni vela thui akal manang tia chuan amalam atang chuan alampana salian ron tlan che thom chu aron chuak ta thut maya thom ron chu analama chuan asilai chu rang lutuk main a han tin ngal zoka chuti rual deuh tho chuan ama loka chuan an hu chui lai mek zukchal lian le ki thlar nal em mai chu aron lang ta hlol maya chu zukchal chuan lawanai ti hai rual ani lo a thian ten an ron tlan ani a ring ngal mai boka anin kara chuan pen som nga vel le ka sau chau aw nge ni voile khata chuan chuan vora silai chu puak ta thor maya chu zukchal po chuan vora silai mu chu abo bang om lovin a dong hne bokaniang thanglama chuan a per thlazok maya alum thlani ti hriat tak hian ari thatarum maya ni muang changin a silai mu ruak chu han thun khat le ngala a silai mu a thun fela asaka chian tur chuan thanglam chu apan ta ngala thuipo a chuk thlak ma chuan a thlanglok zol deuh lai thingkung lian pahni ding chiang riang bula chuan zukchal hliam tuar cha son thei to lo lahar angreng taksi chu azung huta a chuan vora chuan uluk tak khian a han tin le wanga zukchal chaldara tak chuan a han verta sia maya chu zukchal chu aleng ota ake pali chu mar otin angong chu afan vaka abek chuan leichuna takin voithum a han nornok noka achat thlata ni ti hriat tak hian azal zui ta rai mayani chuan vora silai puak thoma chuan a thian te po chu kar lawa an ron thleng khom ve thuai boka chu zukchal ruang am atak ngeya an han muzet chu alianin ropui an titlang ngei mai pumzon rual la azuni su le zukchal thatdar tur chuan phur takin anin puwa cha ta sanga chuti lai tak chuan rim thang hur mai ron nam chu chuan vora hnar chuan ala rang kher mai chu rim thang huam mai chu shave om point an lang lo an hlim tlang bok aniange chuan vora chuan asilai mu chu athun khat thuaya bengle mit chikarin an sirvel chu athli thlai kual renga an pia loka hnim buk chelai hi
amit fing tak mei chuan awa huta zeu mai chuan vora chuan a thian te chu rang takain ral ring ngal turin a han hriat tir ngala an ni ho po chuan angai na selo zet thian an ron hoi thap hlom boka chuan vora chuan zaizirin thil om zia chu a han sila chu ta zet chuan chuk chu ben thel an sayang main an silai an chu taruai maya kar lawa in hnung chon kualin an mazon chewa chuan an silai chu an lekko ngal thap bok thomaron chuak ta kei puilungoi lo thom ti hai rual ani lo asapel tur laka chetan la khal awanga thin rim ti hriat tak hian arum tangul ngul mai ani chu kei pui thin rim chuan hu phak lo tok vel atang chuan a kal hual ta pup maya tlangwal then khat chu an zam hle to tian mel atang chuan a lang chiang hle bok chutia kei pui thin rim in sausa in nakal hual pup lai chu voile khata are ta mia maya chuta zet chuan kei pui chuan sase tur thlang fel to chetla ka tumta ti chuan vora chuan a hre chiang kher mai chuan vora chuan in ring rau a han ti tuara a sai zo man lo kei pui chu an sir ding lama a omemo an ti kha an chak lama tang chuan a ron dok chuak ta zok maya chuti rual chuan vora silai po apuak ve ngal thuaya midang ta silai ro an rin lo lam thil ani bok nen an apuak ve man lem lo kei pui po chu chuan vora silai muin aden fu ve tho wangin atum angin thilakal bi klat lo ma se a hla hul hual ero ani chuang lo thanglama tlangwal pakhat chu a che ngal thota thanglama chuan kei pui nen chuan an hlom thladun nok ngai kei pui chuan ala fu to nge ya an ngai lain chu tlangwal chu thlabar lutuk mai le na nei lo ang mai zam thazet thian ron bok wak chhota zota chu vele tlangwal rual ho chuan kei pui liam thlak na zon chu an ka ron ta chiam maya silai mu then khat chuan adeng fu nge ani ti hriat tak hian chu kei pui chu a ma ai na safe hian a rum zui hum boka khatlangwal kei pui na ron bo tak kha awan nei hle ani adar veilam chu a hnung zang lam thlengin avun pui hi thot khopin kei pui chu an ham thler duai ti lo chu kei pui ngau hriamero apum pel hlau hi lo nia chuan vora silai mu khan vadeng fu masalo ngat se chuan kha kei pui khan a hla lo chiang khopang le chutia kei pui liam thlak na an han hol ron tak chia ma chuan kei pui po a thin rim zual hle mai silai puak re rual chia a han in so sak dur zo rual chuan anom na sir mai lam som vela hla leka chuan thin rim lutuk mai hian a ron ding ta teu maya ma se kei pui chuan a ke hnung veilam chu a hmang tha thei to bik lo ti a hriat thei an ni tan la silai muthun nan hun nei to bik hek su chuti lain kei pui thin rim la chu a op niam ta suai mai boxi ti thei pakhat chia an nei ta chu chempui nen alo ma chon ani chutia kei pui op niam ta suai chu voile khata aron dok chuak le ta zok maya chuti rual chia chuan tlangwal ho om na tang chuan vora po adok chuak ve ngal zok bok kei pui ron zuang phei chu a ke pahni duanga mang thei ta lo chu du thu samin aron zuang thei ta bik lo nen chu chuan vora tan van nei na ani ve thung chutia chuan vora zuang phei ve chuan a chempui chu na lua om lovin alu zona chuan a han vei phei ngeng maya atum na taka fu chat lo ma se a hmui no ru chum thot ero chuan atuar ta bik lo leya chuan atla thum ta dup mai rap thak lutuk mai hian kei pui chu kor ruam khok rum khop chuan a rola chu ta chiam maya tun trum zet chu in so sa thom ni to lovin na tuar mangang thom ani ta mangang taka mai norin aleng vial thatanok noka chuti lai tak chuan silai ron puak ta thuaya chuta zet chuan kei pui ko ham meu pon atuar tangang lawa azal ta rai mai ani sakei na hliam tak tlangwal chu hlau luata thakhur la re lo ti hriat takin kei pui ruang en chuan ala ding sai hlak renga
ส่วน vora chu ngai san mel tak hian a en ngoi mai bok chuan vora lama chuan phein za ti hriat tak hian a hma chuan a vadinga nang anga huai sen le chuan rang hi thon thua an soi bak kalo la hrengai lawa ma se tuna chuan kamit nge in ka hmuta kan pasal tha zaming thanga khatiang tak maya ilo chai kual po khamak ti na chete ma ka nei talo voina kanun namin chan him saka wangin kalom tak zetani lom thu soi dan tur po ka thiam lo nangang renga huai sen chuan rang la in sual thiam hi anom thei po kalo ringai lo renga ima ading chang tur khop anom thei to in ka ring lo aron ti tamol mol maya chuan vora chuan lo nui verin chu tiang ma chung nung chu kan i bi khlainem ka van nei wang mai chawani in ngai tlom tak chuan alo ti vlet ve thuai boka chu tlang wal mel chu a thlamuan mel lia mai ani buai pui ngai khop liam nei ni lo hlau chu alom hle ni zuk chal sa chu an han chan dar zunga a thenin kei pui zon na tur hlang an lo ta mek boka engkim peifel ani ma deuh chuan an thian dang te hun sana kal te kau turin tlangwal pahni an tir chuak thuai bok anin peifel nu chuan chuak turin an hanin buat saita an bor thalak lak hle kongchan vel an kal toang tia chuan an mani chok tur ron kal an thian te nen chuan in tokin chungu pui chung re taka chuan lim thom a tha ham hle ui zonang vatakal ti taka kalpo an kalsot nangyang maya thimhlim zanri ai khambor vela chuan khodai an thleng ta reng mai lalngur liana le a khon bol te chu lalina chuan an thubial leya lalngur liana chuan hetlang wal chuan vora zet thi chu apa sirla ani in pasal tha thangzaw ang chuan mi hriat hlori lo ma se apa khum thei tur khopin a huai sena a chakti hai rual la nisu kan tlangwal te soi mangin a in sual thiam zia le che dran zia mol mai chu mu ve chak omani khamole ati suama chuti lai tak chuan khodai lama hladau cham wang ri an hriat chuan an ti chu aron pot chat chiang ngei mai atliang nal le chak tak ngai hian lalngur liana khodaya chuan hladau aron cham ta wang maya ahla thu chu uluk takin khochung mi te chuan an han ngai thawang boka chuti lai tak chuan kholaya chuan tlangwal pakhat hian ringleng long hian kan pasal tharam chuak ten keipuyan ka pe aron ti tawak maya in tin mai tang chuan an khodai lampan chuan an ron tlan chuak ta rum mai ani lalin lama om te po an phur tlang ngei mai lal chuan lalnu hna chuan azupui bil tholim chu lak chuat tirin pasal tha chuan om te chu an lo ngak ta a khon bol te nen chuan lei ka pui lama chuakin pasal tharam chuak hlo tling ron ho te chu an lo thira lang chunga kai puilu rabbet ran chung le abula azuk chal ki hreu thlar sung mai tung ruwa chunga chuan vora tlangwal rual ten an ron zon mup mai chu alo thlir renga avan vor zongin silai an ron lon phei un boka lalle khon bol te meu po anom hle thei ta meu lo lalin tual an ron thlenga valupa chuan an ram chuana an thil ton dan le chuan vora le keipui nuai dan te chu chip chiar takin han soi lawa chuti lai chuan mi puan lo aw hlua kut beng ri le chang tum ri la bolo chu khuwa chuan chutiang reng a hlo tlin na chu tun hmain an la tong ngai lo lal le khon bolupa ten thukam hni khat an soi nu chuan lalngur liana chuan valupa te le chuan vora chu in lenga asom zuya zan lama kal turin anin thla liam ta ani khopum maya chuan vora chan chin chuan alu khat ani ber mai an hanin tifaya zan riate anei kham chuan laldu sakna dom turin valupa te pon lalin lam chu an ron panta lalngur liana chuan chuang tak main chuan vora dara chuan han beng thaka chuan vora fakna thu chitin rengin lalin chu khat ne hle ma se chuan vora eroin in ngai tlom le thunhoi rol takin engkim mai bultum tu le
หิมตะกาอันรอนหอไทยนะชันจูตลังวาลรัวลเตห้วยเซนวางเลี้ยววันนี้ทูเลอาทิลติคาติเหลามาเซอันรอนติเท้าตูรทูอาหันสวยเวทุงะจุดเตียจะเป้าเหลาเลยง่ายลมตักมายาเชียนเตหันดาสร้างลุยตลัดไม่ได้ชวนลัลเล่คอนบอลุปาเตมักติอัลโลตักเซตันีอันเอาปันอังเอ็นงดเจียนีเหลาเซียอันเสจียงตะเวกวอกเฮร์ไม่นุลริมเตอหุนตะบกะส่วนวอร์ตปอนลลินจุสัวสันใจอันเรลเวตาส่วนวอร์ชวนอตุกมาตะการคอลัมปนัชัวอันริลรูกวางินนุลริมชัวเหลาไม่จัลบุกละมมุด